Tichuan vawiin ni ah kan tu leh fate vawiin nia heti lai hmun a tha lai lo pungkhawm te Chaw eikham bawr vela ah ka insiam lai heti lai hmuna rawn kal tur kha han insiam lai vel khan ka rilruah chuan Pathian thu a to bul te atanga a rawn kal chhoh dan zik tluak vek mai hi sawi duhna kha ka thinlungah hian a rawn kal vang vang a. Amaherawhchu chu zu sawi thiam a har viau dawn a, hun a duh viau dawn bawk mai si a. Chuti lai karah chuan mihring lam taka a inthlak hlumna nen ka nun a awm deuh a, engemaw zawng tak chuan ka chhungril a belh ruang reng ka ti dawn nge ni tih chuan ka nun a awm a. Amaherawhchu eng pawh ni sela Lalpan tul a tih leh tha a tih ang zelin ka ka sawi kan tum ang a. Tichuan Lalpan a hawn dan mil zela kalpui kan tum ang a, Lalpan tul a ti ta lova a laklawh a nih pawhin a laklawhah pawh kan sum mai tur a ngai ila. Tiang chuan Lalpan tul a tih ang zela kalpui tum dawn ila tih kha ka rilruah a rawn awm a. Tichuan chumi vawinia thuthlungah unau tam tak te leh kan thalai rual te la rawn chawrh chho turin ni si avangin leh tizawng hian ka thinlunga fiah dan chuan Pathian thu AOB te pawh kan ti ang kan ti ang chu. Khat atanga bul kan tan chhoh kha a ngai viau a hriatna kha ka nei tlat avangin ka ti zawng khan vawiin chu ka thinlung lam a rawn inher a, chung te chu Lalpa ropui nan tih bik kan tum hmasa dawn ta ila. Pawh ni se a hmasain tawngkaina kan nei hmasa bawk ange. Abrahama Pathian, Isaka Pathian, Jacob Pathian. Amen. Amen. He hun ka huphur zia Heng mi te lo kal khawm te te kha. An hriat thiam tawk turin engtin nge ka sawi engtin nge mai tih buai chi. Lalpa nungmah lo chu engmah ka ti thei lo. Hrechiang. Mahse Lalpa kan thinlung duhna te i hria a. Vawinia heng ang hun kan buatsaih chhan zawng zawng te pawh Lalpa. Vawinia khawvel hun harsa tak karah leh Lalpa Khawvel thil taka rual awhna te tam tak a tlan lai a. Lalpa, khawvel thil lam ropuina chakna te um a Lalpa kan tu leh fate an pil bawk a. He thlaler hmuna Lalpa Kanaan ram pana kan kal mekna ah hian Lalpa kan tu leh fate i ram an thleng zo lovang tih hlavin leh he thuthlungah hian Lalpa Kanaan lut thei tur an pian ve kan duh si avangin Heng ang hun te pawh mihring dan a huphurh em em chungin Lalpa Heng ang hun te hi Lalpa siam tih puitlin ve ngei kan duh si a. Kan rilrua Lalpa tu leh fa te heng thalai rual te i hnen lama hruai thleng kan duh avanga heng hun te hi Lalpa buatsaih kan nih zia hi Lalpa nangin min hriatpui la. Chu kan duhna chu Lalpa a lo thlawhna a nuam lo lawmna turin Lalpa nangmah rah tha hmuh a, a lawmman te chu Lalpa a taka seng thei tura hei hian rah tha a chhuah theihna turin vawinia te pawhin Lalpa i thu tak chu nangman min tuah sak ang che. Amen. Lalpa. I mi hruaina leh ka i hruaina tel lo chuan e mihring mai engmah ka nih dawn lo. Lalpa mi dang dang e tilai hmun a Lalpa. Thusawi tura kan beisei dang te pawh i kaihhruaina tel lo chuan Lalpa nangmah atanga chhuak thununga hi Lalpa mihring in a puan chhuah phak si lo avang leh mite thinlunga pawh Lalpa i thu te hi nunga kan sawi theih lo avang leh a tu tiak theitu kan nih si lo avangin Vawinia pawh mihring atang mai a Lalpa i thu te hi puan a awm chuan Dar ben thek ri mai mai ang chauh a ni dawn si a. Chuvang chuan i thutak chu nangmah ngeiin Lalpa kan zingah a rawn puang chhuak la. Tichuan chung thu te chu Lalpa ngaithlatute thinlungah pawh he hmun ata kan kal darh hnuah pawh Lalpa thi lova nunga a ṭiah chhuah a rah chhuah theih ngeina turin nangman min enkawl zui sak ang che. Lalpa, hun bul atanga tawp thlenga min awmpui a min kaihruai zel turin Vawinia hian Lalpa i thlarau thianghlim awmpuina kan dil a, kan duhna te Lalpa nangin a min hriat sak a, i thuthlunga Lalpa kan nun ve theihna tur leh kan awm ve theihna tura Lalpa nangmah chuan kan tlan duh thiam theihna turin nangman i duh ang leh i tha i tih ang zelin mihring tawng ni lovin Lalpa nangmah ngeiin thu rawn puang ang che. Chungte chu kan Lalpa Isua Krista hmingin kan rawn dilin kan rawn ngen a che. Amen. Nia kha introduction ang deuhin kan han sawi tawh a kan boruak te. Mihring lam chuan ka zam ve thin a ni. Mihring mihrinna hrim hrimah hian a kawng leh lam takah chuan tlang nel tawh sana ruamah te chuan le zak thei lo ang tak hian kan han khawsak thin kan han khawsak thin ve tak na a khatiang ang zia tak tak kha kan pu ro si lo a engemaw hlekah hian ka zam hma ve riau zel a. Chung ang velah te chuan vawiin hun te pawh hi hmuhturna nen khan ka thlir a, Lalpa tana mualpho pawh hi nihna takah chuan ka ngam chiah loh hi ni ber a, chung ang mualpho lohna avang te chuan vawiin niah hian a beh hian ka awm nasa hle a, chu chu thil awm dan a ni a, enga pawh ni se Lalpa ropui nan zel mualpho a tul leh mualpho zel chungin Lalpa thu tak te, ama min kaihhruaina dan tawk ang zelin he puan chhuah kan han tum ang a, chu chu han ti lang hmasa a ni e. Hei nimin lamah te khan Pu Alex-a te khan nizan lamah te pawh tunge vit a, mihring fapa lo kal chhan, khawvela Isua lo kal chhan an sawi tawh a. Khati lai bawra kha nia a tul dan angin rawn tui hnih te pawh kan tum ang a, Lalpan rem a tih chuan. Tichuan hei vawiin nia pawl chhuak thuthlung mite taksa tlanna Pathian thu kan sawi a, Thih tawh lohna ram lo lang tur chanchin te kan sawi thin a. Mahse a sawitute ni ringawt mai la hun bi inthiam a la chan si lo avangin kan la thi kan la thi mai si a. Tap chungin thlan mual thlengin kan la in um liam ve dawr dawr lo thei si lo a. Chutah tak mai chuan tam takin kan sawi dan phung te leh kan inzirtir dan te a in an si lo avangin He taksa tlanna lo awm tur thlarau chhandamna mai piah lamah thlarau chauh chhandam ni lova he kan taksa ngei mai hi Pathian ramah thi lova lut tlang tur a nihna tur a nihna Pathian thu kan sawi a. Mahse chu chu kan hma lo awm tur a la ni a tunah hian tunah hian a taka luah mai theih a la nih si loh avangin chu luah theih mai si loh Tun huna kha kha la rah dik theih mai si lo Pathian thu a kha tam takin rah dik theih nghal mai angin an sawi thin bawk si a. Tichuan kan la rap dik tak tak thei si lo va. Tam tak chuan he thuthlung an han hmuh rual rual hian ka thi tawh dawn lo te an han ti ringawt a. Ka thi tawh dawn lo tih pawh hi mual eng emaw zatin an liam dawn. Ka thi tawh dawn lo tih a pawr tak tak a, mipui hmaah te pawh lo au pawr pawr tawh thin hi kan thlah liam hnem ve tawh em em a ni. Mahse nang leh kei hian vawiinnia chuan chu ram lo lang tur chu kan nghak hlel a mahse hun bi inthiam a la chan si lo avangin Than mual thlengin kan chhungte kan hmangaih fa te, kan u leh nau, kan nu leh pa kan hmangaih te tak chungin kan la in um liam vang vang. Tum khat phei chu Khawzawl lam atang khian nu pakhat in eng ang phone a. Engati nge thuthlung mite hi kan thih leh thin le? Enge a chhan min lo hrilh teh. Taksa tlanna Pathian thu kan sawi a, taksa thih tawh lohna tur Pathian thu kan sawi a. Chutianga a lo tuipuitute leh lo sawi ve fo thinte leh lo ngaihven em em ve tu he Pathian thu lo tuipuitute thlan muala kan invui liam leh thin hi mak ka ti em em mai a, hmanni-ah pawh kan thenawm nula thuthlung mi he taksa tlanna Pathian thu buaipuia lo ngaihven ve em em lo hlimpui ve thin tu ngawih ngawih mai hi a thi a. Mak khi ka ti em mai anga ti nge thuthlung mi te kan thih leh thin min rawn zawk tak mai ni. Chuta ka chhanna chu Pathian thu te hi kal tawh Pathian thu awm a, awm mek Pathian thu a awm a, lo la awm tur Pathian thu awm bawk a. Heng vawinia kan sawi ram zawng zawng te hi awm mek Pathian thu a la ni hrih lo va, lo la awm tur Pathian thu a nih si avangin hun bi inthiam a chan ve phawt a ngai a, hun bi thiam hma luah kan lo tum thin hi kan buaina a ni. Chuvang chuan hun bi inthiam a chan hma a luah tum tlat tu tur te emaw hi kan awm thin a. Chungte chuan thuthlung mite min hawr buai thin a ni. Awm ngaihna min ti hre lo fo thin a. Tichuan ka sawi duh tak lai a chu he thihna hi khawi atanga lo awm nge tih hi sawi duh a ni. Thlarau thihna, taksa thihna, heng ang thihna kan tih zawng zawng he thihna hi khawi atanga lo awm nge tih hi ka sawi duh a. Pathianin mihringte a siam lai khan Pathianin ni ruk ni tlai lamah ama anpui mihring a siam a. Tichuan chhak lamah Eden-ah huan a siam a, chutah chuan a enkawl leh veng turin a dah ta a ti. Ama anpuiin Pathianin mihringte a siam a, ama anpui ngeiin a ni a siam ni a ti. Chu a mihring siam Evi leh Adama hnenah chuan Pa nena chatuan an inzawm a, Amah nena kumkhuan inneih reng theihna turin an tih loh tur thuthlung a pe a. Chu thuthlung chu eng nge kan tih chuan ei suh u tih kha a ni. Evi leh Adama hnena thuthlung a pek a. Tichuan, Pathianin a ama anpuia mihring a siam te hi thi thin tura siam kan ni lo a. Pathian nunna thaw pekin kan awm a, Pathian nunna thawin a luh avangin ei suh tia huan lai taka thei in ei tur a ni lo. In ei chuan in ei ni la lain in thi ngei tur a ni tia Lalpa in a thu a pek a kha zawmin ei lo se chuan an taksa pawh chatuanin a dam ang a, an rilru pawh chatuanin a dam ang a. An thlarau pawh chatuanin a dam dawn a ni. Pathianin mihringte siam laiin thihna a siam tel lo tih. Pathianin mihringte siam laiin thihna a siam tel lo va, Pathian nunna thaw an hmarah a thawk luh avangin Pa nunna neitu an ni a, Pa thil tih theihna an kut ah a awm a, Pathian nunna thaw an neih tlat avangin chatuan nun pai an ni a, bawhchhe lo se chuan an rilru an taksa an thlarau kha chatuanin a dam dawn a ni. Chu chu thil bul te lo intlang chhuah dan a ni. Pathianin vawiin nia tap chunga kan in um, thlan mual thlenga kan in um chhan thin. He thihna hi mihring te a din laiin a siam tel lo. Mihring te ah thihna a dah tel lo. Mahse, chutih reng lai chuan Pathian thu pek ei suh tih tak mai a kha. In ei ni la la chuan in thi ngei tur a ni ti a thihna thu thunga a hung tlat mai. Kha kha Pathian thu pek zawm lova Setanan Pathian mite Evi leh Adama a rawn thlem thu a, ei lo tura Pathianin a a tih a rawn an ei chiah atang khan Pathianin in nei chuan in ei ni la laiin in thi ngei tur a ni tih a thu a lo pek tawh si avang, thu a lo thun tawh si avangin chu thihna chuan a man ta a. Tichuan Pathian nunna thawiin mihringte chhuahsan ta a. Chuvang chuan mihringte chu Lalpa chuan mitthi kan lo ni ta a, ei ni la laiin vawiin mi thleng kan la thi vek a ni. Ei ni la la thi kan nih zia chu maw? Lalpa ngaih chuan kum sangkhat pawh ni khat ang a ti. Khawvel mihring dam rei ber pawh hei Mathusela pawh kha Lalpa ngaih ni khat kum sangkhat a dam zo reng reng lo. Ei ni la la thi te vek an nih chu. Chu thihna chu tu vangin nge a lo awm kan tih chuan Diabola a vang a lo awm a ni ta ni, Setana vang a lo awm a ni ta ni. A chhan chu eng vang nge kan tih chuan Diabola'n mihringte Pathianin a ama an tia a siam ngei mai te kha a rawn thlem thlu ta a, Pathianin ei lo tur a tih ngei mai a kha ei tir tak si avangin chu Diabola hnathawh mihringte a thlem thluk nga vang chuan khawvelah thihna hi lo awm ta a nih chu. Chumi avang chuan vawiin nia mi pakhat vangin khawvelah sual a lo lut a, sual avang chuan mi zawng zawng thihna in a man ta a tih chiah mai kha Roma rawn sawi kha mihringte nun a rawn thleng ta a. Vawiin nia hian nang leh kei hi min thlahtu Evi leh Adama bawhchhiatna avanga la thi thin te kan ni e. Engvangin nge kan taksa a la thih thin? Engvangin nge thlan mul thlenga kan la in um liam thin? A famkimna nun kan chan hun tur he taksa tlanna ni hi chu kan hma lam hun a la ni a, a la rah chhuah dawn chauh si avangin vawiin nia chu ngei mai chu kan la luah thei si lo va, hun bi inthiam a la chang si lo va. Kan thlahtute bawhchhiatna avang, mi pakhat sualna avang leh chu mi avanga thihna khawvelah a lo luh tak si avangin thihna hi kan sa fai ta la ni nih chu. Thuthlung mite zingah Vaivuta siam pawh ka ni ve tawh lo. Vaivuta ka kir ve dawn tawh lo. Ka thi ve dawn tawh lo tih te pawh hi eng emaw zat an awm tawh a mahse kan la invui liam zel a sawitute pawh. Adama sualna avang mit pakhat avanga vawiin ni a thihna hi vawiin ni thleng a la ro chun kan ni tih hi i inhria ang u phawt mai la. Tichuan le, Pathianin a hmangaih fate mi pakhat bawhchianna avanga thihna in a lem zawh tak vek si avangin chu thihna ngei mai a chu min rawn um bo sak leh a, min rawn tih tawp sak a. Bawhchianna avanga thi ta te chu min tih nun leh a chatuan min pek, chatuan nun min pek leh hi Pa chatuan thil tum a ni. Chu a thil tum ti hlawhtling tur chuan khawvelah ruahmanna a rawn siam ta. Chu tak maia chu. chu ni. Thlan a rawn siam chhuah chhan a hi. Thlan te hi engvanga thlan nge kan nih? Chhandam bik liau liau atan min hmangaih hrim hrim bik avanga thlan kan ni ringawt lova, Lalpan tih tur neia thlan te kan ni a, thlan bul lo intanna thlan thuruk kan sawi pah dawn a ni. Diabola hnathawh avang leh Setana hnathawh avanga khawvelah thihna a lo awm tak si avangin chu thihna ngei mai chu Lalpan rawn um bo a tum si a, chuvang tak mai chuan chu thihna um bo tur chuan a ni mihring fapa Krista hi khawvelah lo kal ni. Mihring fapa lo lan chhan ber chu Diabola leh a hnathawh tih boral a ni, a ti. Diabola hnathawh avanga lo awm ta chu eng nge kan tih chuan thihna thihna hi ni ta a ni. Chu nge mai chu Krista a tibo turin chumi tibo tur chuan Krista hi khawvelah a lo lang a. Chu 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 thihna chu Hneh famkima a awm hnuah chuan engtin nge a sawi kha? Hmelman hnuhnung ber hneh a awm tur chu thihna ti leh chak bawk a nih kha. Chuvang chuan kan hmelman hnuhnung ber hneh a awm tura pawh thihna bawk kha a ni a. Pathian mission chu Diabola leh a hnathawh tih boral a thihna hneh hi a thil tum a nih chu. Tlat mai na. Chu chu mihring fapa lo lan chhan a lo ni ta. Chu thil Pathian chatuan thil tum, Pathian chatuan remruatna, a hmangaih fa te lak chhuah lehna tur chuan Lalpan kawng a rawn ruahman a, chu kawngah chuan Krista ngei mai te pawh kha tirin an lo awm a, kha khan lo kal chhan a ni ta zel a tih chu. Chuti lai a kawng to bul a chu sawi kan duh leh ta. Kan sawi tak ang khan khawvelah thihna a lo thleng ta si a, bawhchhiatna avangin. Chuta ta chu Pathianin chu bawhchhiatna atang chuan a a hmangaih fate khawvel mihringte kha chhanchhuah leh a duh thin a, chutah tak mai chuan kawng hrang hrangin thil a rawn ruahman chho ta a. Ti hian kan sawi chho ang e. Nova misual zawng zawng tih hlum vek a, tichuan mi fel te chauh chhandam a rawn tum phawt a, ti zawngin kan sawi a. Tichuan Nova a rawn chhang ta a ni. Pathianin Nova a rawn chhang ta a, tichuan Nova chiah Pathianin a chhang a, Nova leh a chhungkua mi pariat chiah kha lawng a tluk tir a tichuan a chhan dam ta a ti zawngin kan sawt kar lawk ang kha lai. Tichuan thlan lo zawng zawng a ti hlut ta vek mai. Mahse chutichuan Pathianin a mi fela a ngaih hnawva a han thlang chhuak a, a thlan ve loh misual nia a ngaih zawng zawng te a han ti hlum vek a. Amaherawh chu chutah chuan Pathian mission a la fail tlat. Kan chhiar zawm zel chuan tui let zawh hnuah Nova a inthawi a. Tui let zawh hnuah a inthawi a tichuan kan zu chhiar zawm zel chuan Pathianin rimtui chu a lo hria a tih Nova inthawina rimtui kha a hria. Mahse chutah chuan eng nge Pathianin a hmuh chhuah tak? Mihring rilru chu a naupang tet lai atang reng a sual hlir a khat a nih zia lo hmu a ti leh ta mai. Eden bawhchhiatna sual fakin Eden bawhchhiatna avanga thihnaina a lem zawh tawh mihringte zingah khan Nova te a han thlang chhuak tak nain Nova te ngei mai pawh kha Eden bawhchhiatna sual fahrin kal zela khan la nih tlat avangin an thinlung kha lo la thianghlim thei chuang si lova. Chuvang chuan a mi thianghlim thlan Nova ah meuh pawh chuan A inthawina rimtui a hriat rualin a sualna a hmu tel leh ta tho mai si a. Mihring rilru chu naupan tet lai atang reng a, sual hlir a khat a nih zia lo hmu a ti ta a ni. Tichuan thlan te cho chhan dam a thlan loh te tih hlum ringawt kha Lalpan a sawt lo zia a hmu chhuak ta tlat mai a, tichuan Abrahama a rawn thlang nawn leh ta a ni. Abrahama a rawn thlang leh ta a, chu thlan bul, thlan thuruk, thlan lo chhuahna bul kan sawi zel dawn a ni. Vawinia hian a mi thlan te kan ni a, Lalpa thlan te kan ni a kan ti a, kan induh a kan chapo viau ringawt a min thlan chhan kan hre miah si lo va tam tak a ni. Chutah tak mai chuan Pathianin Abrahama a rawn thlang leh ta a ni. Chutah chuan eng nge lo thleng ta? Nova atangin thlan te chauh chhan dam a thlan lo tih hlum ringawt kha a sawt lo zia a hmuh tawh si avangin thlan te chauh chhan dam a thlan lo te tih hlum ringawt kha Lalpan a tum tawh lo va, Abrahama rawn thlan chinah chuan ti hian a rawn ti ta. Pathianin Abrahama a rawn koh chhuak a, a rawn chhang ta a, chutah Lalpa inah Abrahama nen a thu a thun chu eng nge ni ta kan tih chuan, Nangmah chuan leia hnam tin an la thaw veng ang ti ta chat mai a ni. Nangmah chuan leia hnam tin an la thaw veng ang a ti a. Thlan lo zawng zawng te pawh ti thawven ve tawh tur atan thlan lo te thawven nan thlan Lalpan a siam a, thlan lo te chhan chhuak tu tur atan Lalpan mi thlan a nei ta a nih chu. Chu zawk a chu Lalpa min thlan chhan a ni a. Keini chauh hi min chhan dam a duh bik hluah hluah vanga min chhang a ni lo va, Vawinia hian Lalpa mi thlan rah hmasa tur kan nihna chhan hi engvang nge kan tih chuan mi dangte chhan dam thei tura Lalpa ina min thlan avangin min tih ropui hmasa ka tum zawk alawm a ni. Chu chu thlan bul a lo ni ta. Tichuan Lalpa'n Abrahama a han thlang ta a, Nangmah chuan lei a hnam tin an la thaw veng ang a ti a, mahse, Abrahama kha fa a nei thei ta reng reng lo mai a ni. Abrahama khan fa a nei thei lo va, hnam tin thawvenna tur a chi, Abrahama chi te atang khan hnam tin thawvenna tur kha a lo chhuah ngai si a, mahse fa kha nei mai thei lo a ni. A khal ti lam kha chu kan thlur thui lo va, kan thlur leh lek phei chuan a kal kual thui lutuk ang, engpawh ni se. A tlangpui kha zawh chhoh tum dawn ta ila tha awm lo nge ka ti a. Chu Lalpan rem a tih chuan ti zawng khan kal ta ila. Tichuan Lalpan Abrahama a rawn thlang ta a, tichuan Abrahama hnenah khan fapa a pe ta a, kan ti tawi tawp a ni. Isaka. Isaka a rawn thlang leh ta a. Tichuan chu Isaka hnenah chuan a pa Abrahama hnena thu a lo thlun tawh bawk a kha Lalpan a rawn thlung chhawng leh ta zel mai a ni. Abrahama avangin lei a hnam tin an la thaw veng thei si lo va, chuvang chuan Abrahama avanga hnam tin an la thaw ven theihna tur chuan a chi thla kal zelah khan hnam tin thaw venna tur kha Lalpan a chhui chho ta ngar ngar mai a ni. Tichuan Isaka a rawn chhui chho leh ta a, Isaka ah chuan ti hian a rawn thlung nawn leh ta a, Nangmah ah chuan Lea hnam tin an la thaw vek ang tih bawkin thu a rawn thlung leh ta. Chu hnam tin thawvenna tur zelin thlan te a rawn kalpui a, a rawn khalh chho ta a ni. Tichuan chu thutlung kaltlangna tur chuan Lalpan Isaka hnenah fapa a pe a, fapa pahnih Esava leh Jakoba a pe a. A fapa naupang zawk Jakoba rawn thlan sakin thuthlung kaltlangna turin Lalpan Jakoba a rawn thlang a. Tichuan Jakoba hnenah chuan a pu Abrahama leh a pa Isaka hnena thu a lo thlun tawh bawk a chu rawn thlung nawn lehin, Nangmah leh i thlah ah khawvela hnam tin an la thaw veng ang tiin thu a rawn thlung nawn leh ta a ni. Chu thlan thuthlung a kal chho zel a ni. Hnam tin dam nan. Tichuan Jakoba thlah te chu Jakoba kha Israel-a tih a nih avangin, Pathian Lalfa Israel-a tih a nih avangin, nangmah leh i thlah ah khawvela hnam tin an la thaw veng ang tiin Lalpan Jakoba hnena thu a thlun tlat avangin a thlah ten chu thuthlung chu an chhawm chho ta zel a. Jakob-a thlahte zingah khan Lalpan chhui bik a rawn nei ta zel a, hnam tin tih thawvenna turin. Than lo te pawh chhandama lo awm ve theihna tur atan khan Lalpan chhui bik a rawn nei ta zel a ni. Jakob-a fate atangin Josefa a rawn la chhuak leh nalh a, Josefa atangin Ephraim-a a rawn la chhuak leh ta a ni. Chu lai taka chu ni. Nimina Puia les a sawi tak mai a. Ephraim-a chu chu Jakob-a atangin a rawn la chhuak chho a, hetah Josefa atangin a rawn la chho zel a. Josefa fapa Manasseh leh Ephraim-a hne zing atang khan a naupang zawk Ephraim-a hnenah fa u malsawmna pek niin he thuthlung nangmah chuan lei hnam tin an la thawk reng ang ti a Pathianin a lei hnam tin thawkenna tur atana thu a lo thlun tawh. Kha thuthlung kaltlangna tur atan khan thuthlung chhawm nung turin Ephraim-a Lalpan a rawn chhui chho ta zel a ni. Hetah Abrahama atang khan Tichuan Ephraim-a chu Josefa lu chunga malsawmna chatuan tlang tawp malsawmna khum tur atana Lalpa bel ruat a mi thlan fatira a dah a nih avangin fa naupang ber ni mahse fatira Ephraim-a hi hlang lut daih mai a ni. Jakoba fate zinga upa ber chu Reubena a ni a, mahse Reubena chuan a pa hleinu a lo bawl ve avangin ti hian Jakoban a ti, I pa khungpui i kai avang leh chutah chuan i tih bawlhhlawh avangin san ber na i chang thei lovang a ti tlat mai si a. Reubena kha san berna atanga a hnawhchhuah si avangin fatir nihna kut dinglam malsawmna a pek Ephraim-a kha Reubena post ruakah hian hlan luiin a lo awm a. Chuvang chuan Lalpa fakir rah hmasa tur, hnam tin khawvenna tur atana Lalpa in a khawvel te Pathian ni tur atana a hun chhuah hmasak tura kha kan lo ni a. Chu tak maia chu Pathian in a rawn um ngar ngun taka nau pian laiin a awm si lo a ti. A chhan chu Ephraim a zawng tura khawvela Krista lo kal lai khan Israel hnam te zinga bo ve lo Juda te zingah khan a lo awm tawh miah si lo va. A hun taka nau pian laiin a lo bo daih tawh mai si a. Chuvang chuan Krista lo kal lai nen an innang fuh lo va, Zentel zingah dam dangte zingah a lo intelh tawh si avangin Zentel zingah Isua'n min rawn um zui ngar ngar mai a, chuvang chu nia Kanaan hmeichhe hnu Zentel hnu hnenah khan Israel hnam beram bo hnenah lo chuan tirh ka ni lo a tih chhan a kha. Kha Israel hnam beram bo a tih a kha. Pathianin lei a hnam tin tih thawvenna tur atana Eden sual thihna ata khawvel a tihdam leh theihna tur atana a hmanrua tura a thlan a nih si avangin Ephraim ai a um ngar ngar lo thei lo a ni. Chu chu ni Pathianin engvang nge Ephraim ai min hmangaih hrim hrim na chhan. Chhan a awm zel a ni Pathian thu ah hian. Pathian ina khawvel a Diabola leh a hnathawh a tih boral theihna tur atana a hmanrua atana a thlan hi a zawn chhuah si loh chuan Pathian mission a fail dawn a. Chu Pathian mission a fail lohna tura he Ephraim-a hi a hmanrua a duh thlan ber a nih si avangin min um ngar ngar mai a ni. Chuvang chu lawm Israel hnam bo Beram Israel hnam Beram bo hnenah lo chuan tirh ka ni lo a tih nasa lo. Chu Ephraim-a chu eng atan maw a hman dawn? Pathianin Diabola leh a hnathawh tih boral a, hmelma hnuhnung ber thihna min hnehsak a. Chu Ephraim-a avang chuan he Eden bawhchhiatna sual zawng zawng hi min tihkin sak a, thihna min um bo tir a tum si a. Chumi thihna kan um bo theihna tur atana Lalpa hmanraw thlan chu thihna chu Krista aiawha leilunga a hun chhuah a, a um botu tura te kan nih si avangin vawinia Ephraim-a min rawn chhui ta ngar ngar a. Tichuan tunah hian Israel ropuina tur thuthlungah kan awm kan ti a, engvangin nge Israel chu tih ropui a ngaih tak a, engvangin nge Ephraim-a chu tih ropui a ngaih tak? Chhan a nei ta zel a ni. Tunah khan nang nang leh kei pawh Eden bawhchhiatna avanga thihna ina a man mek kan ni a, Pathian thaw pawh la nei lo, taksa pawh la thi thei, bawhchhiatna tur ina a fan mek, Pathian nunna thaw ina a la luah kha lo, chatuan nun pai pawh la ni lo kan ni a, thil tih theihna pawh la nei lo, siam famkim pawh la ni lo kan ni avangin tuna kan awm ang ringawt hi chuan lei a hnam tin ti thaw veng tur hian Pa thil tih theihna nena hna kan thawh si loh chuan engmah kan tih theih dawn lo avangin Lalpan lei a hnam tin Eden sual tih thih Eden sual thihna ata ti thaw veng thei tura min tih ropui a, amah anga min siam puitlin hmasa phawt hi a tum a, chuvang taka vawiinnia Israel ropuina tur thuthlungah Zentel hun nam liamin Israel ropuina tur thuthlungah Lalpan vawiinnia nang leh kei chu tih ropui a awm turin min kai harh chho ta a ni. Heti lai thuthlung inthlak thu kan sawi hian tam tak an la thin. Zentel ni a kin tawh thu kan sawi rual an na tlat an awm zel a. Mahse vawinia erawh chuan Pathian thu tak hi a ding tlang a ngai tawh a. Zentel ni hi chu a kin chiang tawh. La kin lovin he Zentel huang chhungah hian chhandamna la awm ni se, nang leh kei hi pawl chhuah kher a la ngai lo. A awm tawh lo avangin heng ho te hi chhanchhuah ngai tawh zawk a ni vawiin nia. Chhanchhuah thei an ni tawh lo kan ti lo va, mi tam tak nak chhan chu chhanchhuah thei an ni tawh lo tiin hrem hmunah kan paih dial emaw an ti thin a, kan la paih lo, keini paih theih pawh a ni lo. Mahse heta an awm reng si chuan a chhungah Lalpa awm tawh si lo avangin Lalpa awm lohna huang chhunga min awm reng si chuan nunna an neih dawn si lo va, nunna neih theih turin kan tlan chhuah theuh hi ngai tawh zawk a ni. Tichuan Lalpan a mi Israel te min tih ropui a tum ta a. Min tih ropui a tum dan chu engtin maw? Amah anga min siam a. Pa chatuan nunna thaw Eden huan a thei kan nei avanga bo ta ngei mai a kha. Min lak let sak leh a Pathian chatuan nunna thaw min pek a, Pa chatuan thil tih theihna nen a min din chhuah tir a. Chu thil tih theihna nen chuan lei lungte chhandam hna thawk thei tura Lalpan min tih ropui a duh avangin vawiinnia chuan Zentel ni nam liamin Israel ropuina tur thu chungah min hruai lut a. Tichuan nang leh kei hi min tih ropui min tih ropui tur tih ropui tur atan min buatsaih mek a. Tichuan tih ropui a awm ve thei tur chuan nang leh kei hian he thuthlung kawngah hian tih tur leh tih loh tur, zawm tur leh zawm loh tur kan lo nei ta a. Chumi a chu ni kan inkhawh hmuh thin a ni. Tichuan le Pathianin a mite min ti ropui dawn hnai ta a. Chuvang chuan Zentel ni a rawn ti kin ta a. A ti ropui tur a awm tur chuan Pathian thlarau hruai a kan awm a ngai a, thlarau thianghlim neitu ni a ngai a. Chutah tak mai chuan thlarau thianghlim neitu ni tur hian engtia awm tur nge tih lai te hi pawimawh tan. Kan sawi tak ang khan Zentel ni chu a kin tawh. Heti zawng hian kan sawi anga kan hriat thiam theihna turin tehkhin thu. Eden atang khan lui pakhat a lo chhuak a ti. Eden huan atang khan lui pakhat a lui pakhat a lo chhuak a, chu chu peng li ah a peng a ti kher kher a ni. Khawvelah hian lui reng reng hi a peng ngai lo va ni na takah chuan a infinkhawm zawk thin a, mahse Pathian thu hi chu danglam leh tlat thin. Entir tum a neih thin vang a ni. Khawvel thil te nen hian a chang hi chu sawi fin hleih theih lo a nihna lai a awm a, chutih rualin khawvel thil te vek hi entir nan a rawn hmang thin bawk si a. Chutah tak mai chuan Eden-ah chuan lui pakhat a lo chhuak a, chu chu peng li-ah peng a tia, a pakhatna chu eng nge kan tih chuan Pishon a ni. A pahnihna chu eng nge kan tih chuan Gihon a ni a, a pathumna chu Euphrates, a pathumna chu Hidekel a ni a, a palina chu Euphrates a ni ta a ni. Chu khang khan eng nge entir kan tih chuan Pathian hmel pali a entir a, chu chu eng nge ni ta kan tih chuan Pathian hmel pali kha kan hmu a, hei Pastor Chhawna inlarna te pawh a ziak a, thupuala te pawh a rawn ziak a. Chu chu enge kan tih chuan sakei bak nei ang, sebawng lo ang, mupui thlawk lai eh mihring hmel ang, mupui thlawk lai ang a ni. A ziak indawt danah chuan ti hian a rawn ziak a, tuna ka sawi ang khan sakei bak nei ang, sebawng no ang, mihring hmel ang, mupui thlawk lai ang. Khang Pathian hmel palite leh lui palite kha thuhmun an ni a, lui pakhatna Pishon leh sakei bak nei hmel a inang a, lui pahnihna Gihon leh sebawng no a inang a, Lui pathumna Hidekel leh mihring hmel a inang leh a, tichuan lui palina Euphrates leh mupui thlawk lai ang, chu chu Thlarau Thianghlim entirna a ni a, chu chu a inang leh bawk ta a ni. Tichuan le pa hun tiin kan sawi thin a, sakei bak nei ṭam kha kha Pishon hun a ni a, tichuan Sebawng lo ṭam Gihon hun a awm leh ta a, chu chu a liam leh tawh a. Tichuan mihring hmel ang a rawn ding chhuak dawn a, Krista kha khawvelah mihring ang a rawn insiamin mihring angin a rawn kal a, mahse a thlan ten an lo duh ta lo va. Thlan ten an duh tak lo avangin mihring hmel a rawn ding chhuak thei ta hrih lo va, khawvela a hmel hriat awm chhun a thlan ten a duh lo va an lo hnawl a, an lo khen beh tak avangin kan tana ram luah thu la tha leh turin A pathumna mi tur mihring hmel ang chu a lo kir leh ta daih mai a, vanah min lawmsan leh a, tichuan ka aiawhin Thlarau Thianghlim ka rawn tir ang a ti a. Tichuan Thlarau Thianghlim hun Euphrates ṭam mupui thlawk lai ṭamah kan lut ta a, a pathumna mi tur kha a palina a lo lang leh turin khek ṭhatin a awm a, tichuan a palina a lo lang tur kha a pathumna atana lak luh a awmin Tichuan, Euphrates ṭam mupui thlawk lai ang chu hun hrang hrang palia Pathian hmel lo lang kha a pathumna mi tur kha rawn lang zik tluak thei lovin a tlum leh tak daih avang leh ram luah thu la ṭha leh tura Lalpain vanah min hawsan leh tak avangin a aiawh turin a palina mi tur Euphrates mupui thlawk lai ang Thlarau Thianghlim ṭam a zo ta a ni. A rawn lut ta a. Tichuan, a pathumna mi tur mihring hmel ang Hidekel kan tih a lui palina kha, a lui pathumna kha palina lo lang turin dah thatin a awm ta a. Chulaiah tak chuan Pathian thutak kan man fiah theihna turin nang leh kei hian zir tur kan nei ta a. Kha nimin lamah te pawh Puia Lesan a sawi a, Euphrates lui a kam chah thu te a rawn sawi teuh tawh a ni kha. Sanghnih 14 ah nizan lamah te kan sawi tawh angin khawvel sakhua zawng zawng intluk tlanna thuthlung World Religious Summit Seoul khawpuia an neihna ah chuan sakhua zawng zawng hi kan lo intluk tlang vek a ni. Kristian sakhua chauh hi a ropui bik lo va, milem bia zawng zawng, milem be sakhua zawng zawng te pawh hi van kai nan a tling vek a ni e tiin thu khat vuain inremna thuthlung an sign a. Milem be Pathian te leh kan Pathian chu ang khat rengah an dah tak avangin milem bia te nena an inmawngzawm avangin Lalpa an ui reh san a, tluksanna a lo thleng ta a. He Zentel khawngaihna thuthlung vuantuten Lalpa an tluksan tak si avangin Zentel ṭam a tawp a, Thlarau Thianghlim ṭam a lo tawp ta tlat mai a. 2014 ah Lalpa tluksanna a thleng a, 2015 Euphrates a kang chat ta a nih kha. 2015 kumah Euphrates a kang chat. Khami a kang chat atang khan vawiin ni thleng hian ngai a la aw leh tawh lo reng. Chu chuan eng nge entir tak kan tih chuan khawvela kan hmuh theih thu ti lai Euphrates khu engvang a lo kang chat nge kan tih chuan Thlarau Thianghlim enturna entirna atana ding a nih miau si avangin. Lalpa khawvelin a tluksan a, khawvel Kristian ten milem bia hmang zawng a Lalpa an tluksan tawh avangin Pathian Thlarau Thianghlimin a chhuahsan ta a, Euphrates a kang chat ta a nih kha. Euphrates kha Thlarau Thianghlim entir nan. Chuvang chuan Euphrates pawh a kang chat a, chu chuan enge entir kha tih chu Thlarau Thianghlim a khat ṭin a ni, Thlarau Thianghlim a kang a ni tih a entir a. Chuti chung chung chuan he Zentail nawhchi zuar ramah hian Thlarau Thianghlim hi a la awm hram hram hi ring reng reng suh. Awm ni se kan chhuak ngang keini pawh chhuah tul hlei nen. Chu chu ni pawl kan chhuah chhan dik tak. Nimin khan pawh chhiatin ka sawi a, vawiin chu kan tho uluk Lalpa zar. Hmanhmawh thlak lo nia. Tichuan le Zentel ni a kin a, he Zentel ram chu Thlarau Thianghlimin a ṭin san ta a. Chuan Thlarau Thianghlimin a awmpui tawh lo va, chu Thlarau Thianghlim chu nang leh kei chuan kan neih zel a ngai bawk si a. Chu Thlarau Thianghlim neih zui zel dana chu ni vawiin nge hian ka sawi dih. Chu chu Isua baptisma chan atang khan a lo ta. Isua kha khawvela lo kal lai khan thil awm tur, thil lo awm leh tur te hlim thla zel a hniak hnungah nang leh kei hian kan zui theihna turin Thil lo awm leh tute hlim thla a rawn khel chho char char a, Isua khawvela lo kal lai khan zia hlirin a rawn kal a ni. Zia hi rawn khel char char. A ze khel zawng zawng hi thlarau a tih var a awm te tan lo chuan sawisel pawh a ni chuang lo. A baptisma chan khan eng nge entir tih hi pawimawh ta. Isua khan tuiah baptisma a rawn chang ve a, baptistu Johana hnenah rawn kalin, I mi baptis ka ngai a ti a. Johana phei chuan a lo hreh viau mai a. Mi baptis turin ni zawk asin a lo ti a, mahse dan zawh famkim hi ka tan a mawi a ni tiin a inbaptis tir ta a. A chhan chu Pathianin Thil awm leh turte hlimthla min kawh hmuh theihna turin, a hniak hnunga kan zui ve theihna tur atana kawng min hnuchhiah duh si avangin, a tih tur a rawn hlen chhuah ngaih si avangin Johana hnenah khan baptisma chang ve phawt a. Johana chu tunge kan tih chuan khawngaihna entir tu pa a ni. Tichuan Johana hnenah baptisma a chang a, tuia a inhlim ve ta a ni. Chu tui chuan enge entir kan tih chuan Zentel a entir a, heng laia te hi a to bul atanga hrut dawn chu thui leh lutuk a. Engvangin nge Zentel hi tui an lo nia, engvangin nge Israel te hi khawmual an nih, helai pawh hi pawimawh ka ring. Chu chu kan sawi kai zawk ang a. Pathianin A tirin lei leh van a siam a, a ti atanga Eden huan lo awm thleng mai. Pathianin a thil siam bul a rawn tan chho atanga Eden huan inkar zawng zawng kha thil lo awm leh turte hlim thla vek niin thil lo awm leh turte chanchin a entir a khati lai khan. Tichuan Pathianin Eden awm hmain ni khat ni hnih ni thum ni li ni nga a siam a, chutiang ang chiah mai chuan Eden awm hnuah kum sang bi zelin Lalpa ngaih chuan kum sang khat pawh ni khat ang a nih avangin kum sang bi zelin ni khat ni hnih ni thum ni li ni nga ni ruk ni sarih hi a rawn siam chho leh dawn a, tunah hian kum sang rukna hun bawr a awmin Lalpa ngaiha ni rukna hun bawrah ni ruk ni tlai lamah kan awm mek a ni. Chutah tak mai chuan Eden lawm hma ni thum nia Lalpan tui leh khawmual a siam a. Eden lawm hma ni thum nia tui leh khawmual a siam a, chu thil awm tawh chu lo awm leh tur a nih tlat si avangin Eden lawm hnu kum sang thumnaah Lalpa ngaia ni thum ni. Kum sang thumna ah khan Pathianin tui leh khawmual a rawn then leh ta a ni. Chu chu enge lo ni ta kan tih chuan Eden ram hmani thum ni ah ti hian a sawi a, tui tam tak te chu lo infin khawm se la khawmual lo lang rawh se a ti a. Chumi tlukpui chia mai chuan Eden ram hnu kum sang thumna Lalpa ngaia ni thum ni ah khawvel mihring zawng zawng te thupuan a chi te hnam te tawng te tia rawn sawi tak mai khawvel hnam tinreng te kha hmun khatah Zentelah min infin khawm tir a. Tichuan Jakoba chiah kha Pathian lal fa nihna pek niin khawmual ni tura chawisanin a awm a. Tichuan khawvel mihring te hi Lalpan tui leh khawmualin min then hrang a. Tichuan Pathian hnam thlan ni ve lo Zentel te kha tui an lo ni ta a. Tichuan Pathian hnam thlan Israel te kha khawmual tih an lo ni ta a ni. Chu chu Zentel te hi tui an ni a kan tih leh ngawt na chhan hrin hi a ni a. A to bul. Tichuan chu Zentel Pathian thu leh Israel Pathian thu Krista khawvela lo kal lai khan thuthlung pahnih rawn keng kawpin Zentel tih lanna em tui Pathian thu leh Israel ropuina tur thuthlung khawmua Pathian thu rawn keng kawp ta a. Tichuan Israel ropuina a zarah Israel a rawn ti ropui anga chu mi a zarah chuan Zentel te pawn eng hmu ve tur an nih zawk laiin A lo kal chhan Israel ten a tih ropui tum ber ten tih ropui an lo la duh a zawng lo mai a, anmahni ti ropui tu tur an lo kheng bet ta daih mai si a. Chuvang chuan Israel a tih ropui theih ta hrih lo va, Zentel lama hawisan a Zentel tih lanna eng kha tun din hmasa kha lo awmin Tichuan vawiin nia Zentel tih lanna eng tui Pathian thu khawvelah Lalpan a rawn tung ding hmasa a rawn tung ding hmasa ta zawk a, Chu tak mai a chu ni. He khawngaihna chanchin tha kan tih vawiin nia Paul ram zawng zawng ina an la vawn thin Pathian thu, an la sawi thin Pathian thu hi Zentel Pathian thu niin tui Pathian thu a ni a. Chu chanchin tha tui Pathian thu a chu khawvela Israel ten amah an duh lo avanga tum din hmasak a lo nih tak si avangin chutah chuan fian hmasak phawt a ngai a, Tuiah Zentel Pathian thu ah khan in baptist hmasak phawt a ngai tihna a nih chu. Chu zia chiah chu rawn changin Isua ngei mai pawh kha Johana hmaah Johana chu khawngaihna entir tu pa a ni angin Johana hmaah ngei mai chuan tui baptisma a rawn chang a, tui Pathian thu ah a rawn inhlim phum ve ta a. Chumi tlukpui chuan Nang leh kei pawh pawl kan chhuah hma chuan he Zentel Pathian thu ah hian ka lal leh ka chhandamtu ah ka pawm e tiin Zentel tui Pathian thu ah kan lo in baptist ve ta vek a. Chu chu ni baptisma tak chu. Tui tak tak a zuan luh pur lam hi chu e entirna hlim thla mai a ni. Tui baptisma channa dik tak zawk a chu kha tui Pathian thu. He Zentel Pathian thutlang atanga lal leh chhandamtua kan lo pawm ve na zawng zawng te kha tui baptisma kan channa vek a lo ni a. Tichuan nang leh kei chu chu Isua pawh tui baptisma a rawn chang ve ang khan kum sanghnih chhung ngawt mai he Pathian thu kha tun din a awm avangin kum sanghnih chhung kha tuiah khan lo inhnim ve vang vang tawh a ni. Tichuan le Isua in baptisma a rawn chan lai khan tuia a pil chhung zawng khan thil ropui teh chiam engmah a thleng lo. Tuia a pil chhung khan engmah a thleng lo va, tuia ta khawmual a lo chhuah ve leh a ti ta daih zawk mai a ni. Tuia ta khawmual a lo chhuah ve leh. Pathian Thlarau Thianghlim thu ro angin a lu chungah a rawn fut a. Tichuan van tukverh te lo inhawngin, Aw in hei hi ka fapa duh tak, ka lawm em em chu a ni, ama thu ngai ru a rawn ti ta a ni kha chu. Isua kha tuia pil laiin a lu chungah thu ro angin Thlarau Thianghlim a la rawn thleng lo va. Tichuan tui ata khawmuala a lo chhuah ve leh Thlarau Thianghlim thu ro angin a rawn thleng ta a. Vawinia pawh a hun laiah chuan tling thin mahsela, Vawinia chuan nam thu kha awm tawh he Zente Pathian thu a inhnim reng hian awmzia nei tawh lo va. He Zente Pathian thu chu Vawinia chuan Thlarau Thianghlimin a ṭinsan tawh a, chuvang chuan Thlarau Thianghlimin a chenchilh tawh si lo va. Heta ta hi Vawinia chuan Israel ropuina tur thuthlung khawmual Pathian thu ah zawk hian ke kan pen chhuah ngai ta a nih chu. Tui a ta Isua pawh a lo chhuah ve leh a lu chungah Thlarau Thianghlim a lo fu ang khan, thu ro angin Thlarau Thianghlim a rawn thleng ang khan, nang leh kei pawh hi chu tui Pathian thu kan kalsan a, tui kan chhuahsan ve leh Thlarau Thianghlim thu ro angin nang leh kei a hnenah hian a rawn thleng dawn chauh a lo ni zawk a nih chu. Chu chu kan pawl chhuah chhan a nia, chutih rual erawh chuan pawl chhuak si tui Pathian thu thlah thei reng reng lo. Zente Pathian thu la ei nuam ti tlat, thu tha tak tak an sawi ve tho alawm ti tlat. Zentea Pathian thu chhuahsan thiam lo, pawl chhuak tui chhuahsan si lo hi eng emaw zat an awm. Tui a tain chhuah hma loh chuan he zirtel khawngaihna Pathian thu hi in kalsan hma loh chuan in lu chungah Thlarau Thianghlim a rawn thleng dawn lo ni. Chuvang chuan Thlarau Thianghlim neitu ni tur chuan Tui a ta kan chhuah a khawmual a, Israel ropuina tur thuthlungah ke kan pen chhuah lo ngai a lo ni zawk a. Chu tui Pathian thu kalsan a, he Israel ropuina tur thuthlung khawmual Pathian thu a pen chhuak te hnenah chuan Thlarau Thianghlim pekin kan awm a, Zentel pastor te sawi phak loh Pathian thu sawi thei turin kan mit te tih varin a awm a, Pathian thu hriatfiahna te Lalpan min pe ta zawk a nih hi. Heng hi mihring mihrimna atanga thiamna atanga neih chi pawh a ni lo. Pathian thlarau in a pek a ngai. Tichuan tui chhuahsan tawh te chu Vawinia hian Isua pawh tui baptisma a rawn chang a, tui ata a rawn chhuahsan a rawn chhuah ve leh a lu chunga thlarau thianghlim a rawn thleng ta a. Chutah chuan eng nge lo thleng zel kan chhiar zawm chuan Thlalerah Setana thlem a awm turin thlarau hruaiin a kal ta a, a ti nih kha. Vawinia hian he thlaler hmun khawharah hian ngatinge nang leh kei hi kan kal a, kan thalai te pawh he kawngah hian ngatinge khawvel danah a hrehawm hle chung hian In hrehawm phal chunga he kawngah hian ngati nge kan hruai luih tlat cheu kan tih chuan min hruaitu Thlarau Thianghlim a awm tawh vang zawkin he kawng hi nunna kawng a ni tih kan hmu tlat mai si a. Chuvang chuan Setana thlem a awm turin Isua ang bawk khan he kawngah hian kan kalpui cheu a ni tih hi hrethiam ang che u. Isua pawh Setana thlem a awm turin thlarau hruaiin thla ler a kal a, a ti a. Vawiinnia he khawngaihna Pathian thu chhuahsan tawh khawmual a chuang kai tawh te chu thlarau thianghlim pekin kan awm a, mit varna pekin kan awm a. He thla ler kawngah hian Setana thlem a awm turin kan hruai mek cheu a, in nu leh pa ten thlarauin min hruai a, chutah chuan thla ler kawngah kan kal ta a ni hi. Kan hmaah hian thlemna a lo awm dawn, thlemna lianpui pui. Tichuan Isua pawh thlemna a va tawk ta a. Isua pawh thlalerah thlemna a tawk a, mahse Setana khan a thlem hneh miah lo. Chutiang bawk chuan nang leh kei pawh hi thlem thluk theih lo va, Lalpa a kan din hneh hi ngai dawn a. Chutah chuan Setanan engtin nge a thlem ka tih chuan heng lungte hi la la, chhangah chantir mai ta che a ti a. Mahse Isuan engtin nge chhang? Mihringte hi chhang chawin an nung lo ve, Pathian ka thutin chhuakin an nung mai zawk a ni a ti. Chutiang bawk chuan nang leh kei pawh hi khawvel mite tih ang ti ve thei lovin Thlarau hruaiin Setana thlem awm turin kan kal a, khawvel mite tih ang kan ti ve thei lo a, Adhar te kan duh lo va, khang ang zawng zawng te kha kan han hnual suat a Lalpa avangin. Mahse chumi avang chuan khawvelah hian kan ro zel dawn a. Kan thlarau ril mai ni lova kan tisa ril nen lama a ṭam a kan rum vawng vawng ni hi ang dawn a. Isua pawh a ril a ṭam hma chuan thlemtu lo lang lo reng reng. A ril a lo ṭam ta a ti te te a, a ril ṭam ve leh thlemtu rawn lang vat mai ni. Nang leh kei pawh hi kan hrehawm a, ril ṭamna avanga tisa leh thlarauah kan rum vawng vawng ni ah hian Setana a rawn lang chiah dawn a ni. Kan rumna tur a lo kal tak tak hunah hian. Aw nangni lah hi aw kal sualah pawh hian in kal sual dan lah hi a chiang lutuk a. Engati nge maw khawvel a inti re thei zawng hlir a, Pathian thu hi in awih hi le. Heng a dar mai mai te hi chu a hlauhawm lo. Chuvang chuan hetiang anga inti hrehawm hian awm duh suh. Heng a dar mai mai te chu e a hlauhawm lo. Chuvang chuan heng te hi la ve ula, vawiin nia in thil nei theih loh zawng zawng te hi nei mai ta che u tiin Setana'n Isua lungchang a chantir a, intipuar mai tura thlem ang te khan khawvel thil tak pawhin min la rawn thlem dawn a. Mahse chuta kan chhanna tur chu enge kan tih chuan? Hringte hi chhang chawin an nung lo, Pathian ka thutin chhuakin an nung mai zawk a ni tih a chhan ang chiah mai kha. He mihringte hi chhang chawin an nung lo ve. Chuvang chuan Pathian ka thutin chhuak he a thuthlung vang hian kan nung mai zawk dawn a ni tia nang leh kei hian thih huam chung sia kan chhan a ngai ve dawn a ni chu. Chu kawng te chu kan kawng tur a ni a, he thlaler kawng hi nuam a awm dawn lo reng reng. Tichuan biakinn chhip zum atang hian tla thla rawh. Pathian fapa i nih takzet chuan Vantirhkoh te rawn tirin an lo dawm mai dawn lo che em ni a ti. Khata biakinn chhip zum a tih kha maw thil dang a ni lo. Nang leh keina vawiin nia kan thuthlung vawn lai kan Pathian thu hi phat turin min nawr dawn a ni. Chu chu ni biakinn chhip zum chu. Pathian mite tan chuan engmah la awm lo ve. Pathian fa tak, a hmangaih fa dik tak i nih si chuan i tan tluk tlak a la awm lo. Pathian chu han phat chin, han phatsan chin la, i thuthlung vawn lai chu han thlah chin la, a fa i nih takzet chuan a van tirhkoh te rawn tirin a dawm chhuak leh mai ang che tiin thuthlung min phat tir te in tum dawn a. Chutah chuan nang leh kei hian kan phat tur a ni lo a nih chu. Lalpa i Pathian chu fiah suh tih ziak a ni ve bawk e tiin a chhang thla leh hmiah mai a ni. Chuvang chuan thuthlung hi maw ka phat chhin mai ang tih chi ni lo. Eng emaw avang hian phat chhin zawk. Tute emaw ei ru duh. Tunah chuan ka ei ru hriang a, nakinah ka piang thar mai ang thih dawnah ti ang deuhin. Thih hun tur hre uk lovin thih dawna pian thar an tum thin a. Pathian an thlah chhin zuk a, an thih dawn an hriat lawk loh theih chuan pawi khawp ang. Thlah chhin zuk lo tur a nei chu thu thlung a ni. Chu chu kan kawng a ni a. Vawinia hian a nuam lam inzirtir ngaihna hi ka hre lo. Amaherawh chu khan inthlamuanna tur zawk erawh chu khan nimin ah Puiales an a sawi tawh a. Lalpa avanga thih huam chunga nun chan chung zel leh thih pawh huama Lalpa zui tang tang tute ah zawk hian nunna a lo thleng leh thin zawk a. Chu laiah chu kan inhnem nan ka sawi duh a ni. Shadrach-a te, Abednego te, Meshach-a te kha meipuia an pai luh hma khan Pathian khan a chhan chhuak thei lo a ni miah lo. Meipuia an pai luh hma daih khan chhan chhuak theitu Pathian a ni reng a. Mahse Lalpa ropuina a lo lanna tur zawkin Lalpan nang leh kei hian hrehawm tam tak kan paltlang phawt hi a phal tlat mai a. Tichuan milim chibai buk ve duh lo. Vawiinria hian a dar hi enge kan tih chuan milim number a ding a ni a. He a dar la ve duh lo leh chibai buk ve duh lo tute hi khawvel thila kan nei sum leh pai leh kan engkim Khatah khan a rawn sawi fih em em mai a ni. Needs of UID tih englo ah khan khami column ah khan a rawn sawi thla a, point sawm lai a rawn dah a nih kha. Shadrach-a te, Abednego te, Meshach-a te pawh kha kan sawi tak ang khan milim chibai an buk duh lo avangin. Rawhtuina meipui a paih tur a tih an ni ta a. Chutah tak mai chuan ti hian a ti. An silfen te, an kawr hnuai te, an kawr fual te, an diar te leh an silfen dang te nen an phuar hlawm a. Tichuan an chawi kang a meipuiah chuan an paih lut ta a ti. Chutiang ang tia chiah mai chuan vawiinnia he thuthlung kawng a kal a, khawvel mite tiang ti ve thei lo hi chu Lal Nebuchadnezzar-a khan thawk leh khatah thupek awmsa awm reng mah se, khang an mi heka te kha a mi pawimawh tak tak te an lo nih si avang leh milim chibai buk duh lo tute kha a mi ropui leh a mi pawimawh tak tak te an nih si avangin Thawk leh khata meipui a paih nghal mai lovin chance a pe leh a ni. Engpawh ni se, an tih tawh lohna lam a kha a ngaidam a, tunah hian rimawi dang a rawn ri leh ang a, chutih hunah chuan ka milim hi chibai inbuk tawh dawn chuan a tha e. Chance a pe leh ta tlat mai ni chu. Mahse chutah chuan engtin nge an tih? Lal Nebuchadnezzar hre rawh. Kan Pathian hian he meipui laka ta hi min chhan chhuak thei tih kan hria. Min chhan chhuak dawn lo teh reng pawh ni se, i milim hi chibai kan buk dawn lo tiin an han chhang ta a. Chutah chuan Nebuchadnezzar-a hmel chu a lo lim ta a ti. Thupek hmanhmawh a chhuah a, tichuan meipui kha let sarih in ti sa ro ti. Vawiinnia pawh hian Khawvel dana kan chunga roreltute hian nang leh kei hi he rimawi dang a lo ri leh ang a, chutih hunah chuan ka milim hi chipai in buk ve tawh dawn chuan a tha e tih ang chiah mai khan he khai hun a la tlai hlei nem. Hun an rawn hawng leh ang a, heng ang mai mai te chu lo la ve tawng cheu te pawh min ti mai thei a. Thuneitute hmaah te pawh hruai khawmin kan la awm mai thei a, heng mai mai te hlauhawm hlei nem nga ti nge maw in duh loh tlat leh nang ni hi. In duh lo reng dawn chuan hetiang hian in awm reng thei dawn lo va nia. In in leh lo nen lam mai hian in la nei thei dawn lo va. Chung ang te pawh chu a taka hma kan rawn lak a, kan inchhuhsak rum rum hun te pawh hi a thlen a ngai dawn a nia. Chutia ngainawm lohna tur chuan hun kan pe leh ang cheu nga, rimawi dang a rawn ri leh ang a, chuti hunah chuan in lo la ve tawh dawn nia tih te pawh hian thlem mai kan hma a la awm ang. Chuta kan chhanna tur chu he hrehawmna ta hi Lalpan min chhan chhuak thei tih kan hria. Min chhan chhuak dawn lo teh reng pawh ni se, i milim hi chibai kan buk dawn lo kan tih ngam kha ngai dawn a ni. Chu thi huam a, he thutlung kawngah hian ke pen zel ang a. Mi tu pawh nun humhim chuan a chan ang a, tu pawh a nun chan chuan a humhim ang a tih number ah hian kan din dik theihna tur chuan Thih ngam rap zela kan kal a ngai dawn a ni. He taksa hi a thih a thi tak tak dawn a nih pawh a ngam chung zela ke kan pen a ngai a. Chumi ngam thei tur chuan nang leh kei hi thlarau thianghlim tel lo chuan a kal theih si lo avangin chu thlarau thianghlim neih dan kawng chu vawiin nia kan inzirtir lai tak a kha a ni ta a ni. Tichuan chu thlemna chu kan han tawk ang a. Chuta kan duh loh tlang rak chuan umm eng pawh ni se. Chance kan pek mawlh mawlh cheu pawh a in duh si lo chuan kan tih tur kan rawn ti ve ang an tia an ling ve tawh dawn a ni. Lal Nebuchadnezzar-a thu pek pawh a ling tawh chinah kha chuanin a hmanhmawh tawh khawp a, meipui kha let sarin ti saru. Chutih mek lai chuan chu chu kan hma lo la awm tur a nih mek laiin vawiinniah hian a nihna takah chuan kan diar te, kan kawr fual te, kan kawr hnuai te leh kan silfen dang te min phuar sak hma hian mahni kan lo inphuar thawt thawt a. Lal Nebuchadnezzar-a Thupek a chhuah hmain Shadrach-a te, Meshach-a te, Abednego te kha mahni thuin an lo inphuar lo tih hi kan chian ve ngai. Mahni thuin an inphuar lo va, mahni thuin meipui an zuang lut lo va. Lau thupek ang zel zawkin kha kha a rawn kal mai a. Vawiinnia pawh kan chunga roreltu, khawvel roreltu ten kha kha thupek an rawn chhuah dawn a, chumi hun chu Nang leh kei hi Thlarau Thianghlim hruaina a zarah. Lalpa a ding nghet chunga kan lo nghah mai hi kan tih tur a ni a, chumi hma mahni lo inphuar a, meipuia lo inzuan luh tir phet tum hi kan tih tur a ni lo. Thupek chhuah hun hi kan nghak tur a ni. Hmanhmawh lutuk chu kal sualna, thuthlung ke pen rual a kal thiam lo. Lalpa tlan khalhtute hi mi hmanhmawh te hi an inchhuih thu tho tho a. Mi muang chang te kawngkhar hman chin an awm bawk a, chuvang chuan Lalpa rual a ke pen a ngai. Muan lutuk pawh kal sualna, kal chak lutuk pawh kal sualna, thuthlung ke pen rual a ke kan cheh a ngai a ni. Vawinia a hun hma mahni inzei thi a, in delete min zirtirtute hi mi kal chak te an ni hi. Thuthlung ke pen rual a kal lo. Chuvang chuan vawinia kan tu leh fate He Pathian thu tak in din nghehpui theihna tur atan leh kan rama zirtirna puar pawh leng dawhzawm Pathian thu tam tak lo tlan karah Lalpa hruaina changa him taka in awm theihna turin vawiin ah hian Lalpa hmingin sadai kan theu duh a ni. Zirtirna tlan chak tak tak a tam ropui mai si a. Chuvang chuan khang kan hma lo awm tur zawng zawng kha nang leh kei hi tih ropui a kan awm theihna tur atana Lalpa in a fiahna kan tawrh tura kan hma a chhawp a ni a. Chumi kaltlanga Lalpa in a kan hma a rawn chhawp chhuah dan ang zel a, Lal thupek ang zel a thupek chhuah hun nghak a, Thuthlung ke pen rual a kal chung zel a Lalpa a ding nghet. Fiahna zawng zawng pal tlangtute hnenah zawk khan a lawm. Lalpa ropuina a lo lang ang a, kan thi dawn emaw kan tih laia Sadraka te, Mesaka te, Abednego te pawh thi huam a meipui thlenga Lalpa an thlah lohna ah zawk meipui chhungah nunna a lo awm ang khan nang leh kei atan pawh hian kha fiahna kan pal tlang hnuah khan meipui chhungah zawk khan nunna kan chhar chhuak ang a. Chumi a zarah chuan khawvelah nang leh kei chu tih ropuiin kan awm ang a, amah Krista anga siam a, la Pathian anga tih ropuiin kan awm ang a, chu ropuina nen, Pathian thil tih theihna nen chuan khawvel ti thawveng tura Lalpa in a min thlan chhan, leilung chhan dam hna hi kan thawk dawn alawm. Chu chu ni Pathian thutiam chu. Pathian thutiam a gawlpui thihna leh Diabola hnathawh Avanga lo awm thihna ti boral tura, Setana hnathawh ti boral tura, hnathawk tei tura Lalpaina min siam puitlin a duh avanga nang leh kei hi a tih ropui hmasak tur atana a thlan te kan ni tih te hi min thlan chhan thlan thu ruk te hi kan chian a ngai a, khang te kha kan sawi chho pawp pawp a ni e. Chuan i se Lalpan ropuina chang rawh se.